kumza thleng dam ta la ilawm angem Mahse chu I dam chhung kum hnuhnung somhni chu mahni pawha inbual theilo le khuma na tuar reng renga hman ngai ta se ila duh tho angem mihring te hian damrei kan thlalhel thapa Mahse kan taksa Hriselna in atlin lo chuan damrei hi alo nuam viau lo thei ani chuwang chuan kan dam chhung ni te ti sei ringot ni lovin Hrisel le Chak Ṭha Taka kan nun chung ti sei hi apoimo hle a chu tak chu voina kan ngai thlak tur Lehkhabu Ropui Dr. Peter Attia le chanchin bumi Bill Gifford-te tangkopazia Outlive the Science and Art of Longevity hian aron thai lang ani he Lehkhabu hi March ni somhni pariat sang ni somhni pathuma ti chwa ani atang khan khovel puma adar chakhle a chartu le ngai thatu anga emawangin New York Times bestseller a po alang hial ani abu chalam hi phek zali somkwa paruk zet ani a chapter sang omin chu thupui panga a thenin achung thutlang pui kanon soidon ani Lehkhabu ziak tu chanchin tlang pui aziak tu Dr. Peter Attia hi Hrisel taka damrei dan le nanna venlok lama mithiam chungchuang ani a Stanford University School of Medicine atangin Dr. Zirna Azawa Johns Hopkins Hospital a surgery azir chhun zombok hemi hnu hian National Institutes of Health NIH nuaya cancer zirchian na hmuna hun amang le ani tuna hian damlote damrei le Hrisel na thazok an nei theina na Inenkawl na hmun adin meka khovela Hrisel na lamhoi podcast larber Paul the drive abwat saithin bok he Lehkhabu in atumber chu natna Hlauhawm lung Natna cancer thlak lam Natna le zun thlumte alo thlenma a venlok dan le taksa Sawizawi eile in muddan le ril ro Hriselna von that poimo zia pholanga Inenkawl Dan Thar Medicine 3.0 manga thihlenga Hrisel le ralban no na laka filim tura min kai shwai hi ani mihring te hian kan damrei theinan enge kan ti thei ti he Lehkhabu atang hian ilo thlir ho te ang o thupui pakhatna Inthlakthlengna Ropui Inenkawl Dan Thar mihring te hian damrei kan ti hian kum engzan nge kan dam ti kan dam chung hun chau hi kan ngai twa tlang pui thina Mahse kan dam chung kumte ahlutna le nanna laka kan filimna health span an ti mai hi apoimo dan ein ang reng ani ti in aziak tu hian asoya chanchin kan chui chuan mihring te hi mahsang Inenkawl Dan rin thu le sa khothil atanga taksa Hriselna te thin atangin kumzabi sompakwana a lo chuak tunlai Inenkawl Dana kan lo chuang kai to ani tunlai Inenkawl Dan le Inenkawl Dan Thar khai khinna tunlai damdoi in le doctor te kan hman tangkai dan hi chu lotlin na Ropui tak ani te meu mai nanna shik laka inven na le damdoi thatak tak mangin mihring dam thei chin ale tin atipunga polio le shikai thei chi laka thi thun na te chu ati dam thei hle ani Mahse nanna ben vonwanga muangcha nga thi na laka ero arin tlak tok lo hle thung chuwang chuan Inenkawl Dan Thar Natna alo omma a in ben lok na hi mason na kan momo tak chu ani a adang lam na te chu heng te hi anni enkol a in ven himna da poimo nanna poi takin minman chilma kumsom bi tam tak atanga lo in ven lok mimalta na siam rem zirchian atlang pui atanga mi zong man tura damdoi rin chan ngot lovin mimal taksa le nundan milzela Inenkawl na ruaman damrei ngot ain dam chung Hrisel kumtam tak dam kan thlak lel tluk zetin kan taksa le ril ro Hriselna von that konga ngai poimo na na sa tak pek ani hnuhnung kumsom le kan Hriselna din hmun kan dam chung hnuhnung kumsom chung atan hian ruaman na fel tak kan siam lok angai ni kan tar chak lo hun kan thihma kumsom chung hun kan hman dan tur hi uluk taka kan dwan lok apoimo hle tunlaya kan Inenkawl Dan tlang puya hi chuan taksa Attia ta kan taksa le Hriselna in atlin to lo huna chau
kan dam chhung ni te pot sei turin ma kan la thin ani Inenkawl Dan Thar ero chuan chu adu ve lo khum beta rei tak na tuara hunman ai chuan kan thihma ni rei lo te thleng po a Hrisel le Chak Ṭha Taka om thei hi atum ber ani thupui pani na Natna Hlauhawm Palite the four horsemen Hrisel le Chak Ṭha Taka dam rei tur chuan Natna Hlauhawm pali kan hmel malian tak ta hi kan hne nge angai ani chung ta chu lung natna cancer khlak lam natna le taksa na tho dik lo te an ni a heng te hi lo thlir ho ta ila pakhat na taksa na tho dik lo metabolic dysfunction hei hi Natna Hlauhawm dang te intana bulpui ber ani thisen sang te thisena thau chia tam te dulkiar lutuk le thisena thlum sang lutuk te hi kan taksa na tho adik to lo ti lan chhuana ani heta sha turpoi mo tak chu kan vun hnuaya thau om satlia ain kan taksa chhung ril tuam tu thau kan dul lo kiar lo mai hi a Hlauhawm zawk dai ani heng thau te hian Natna thlen tu thilpoi tak an siam chwa thin awangin a Hlauhawm hle ani pahnih na lung natna heart disease hei hi thina thlen tu lian ber ani a hemi chungchanga hian hriat swal kan nga hle lung natna chhuinan hian thau chia kan ti tlang pui LDL cholesterol ringot rin chan hi atok emo kan ti thina Mahse hei hi hriat swal lian tak ani Dr. Attia chuan LDLI ma in thisena protein chikhat ApoB an ti mai en fia hi lung natna hrilok tu rin tlak zawk ani ati tin chung ko thla atanga in thla chhon thei Hlauhawm tak mai LPA an ti hi kan thisena a om le om lo kan dam chhungin vai khatal chu lo in test ve nge a thale bok pathumna cancer he Natna Hlauhawm laka in ven dan thaber chu a in tan don chau ti a mu chwa ma hi ani cancer hian kan taksa a fan chua pengdanga adar man to chuan bei sei tur a om to ngai lo hemi ani awang tak hian Inenkawl Dan Thar chuan kan nat le nat lo hriatnan MRI le ultrasound angchi khol sang manga uluk taka in fia hi aron ngai poimo sakhle ani cancer hi a in tan tirin lan chhuana anai mai thin lo awangin hriat chwa har em thina chuwang chuan na kan nei ma hau po in kum khata voi khatal in fia check up zia hi thil poimo tak ani palina khlak lam natna le hriat na hlau Alzheimer's tara hriat na hlau Alzheimer's le khlak lam natna te hi kan soi tak taksa na tho dik lo nen khan a in zom tlat ani he Natna laka in ven thei dan thaber chu thisena thlum glucose thunun te le taksa chhung ril na le vung inflammation ti hniam te ani a chu mai ba ka thlak soi zoi fo entirnan tong dang thar zirte rimoi tum zir angchi thil hriat thiam har se deuh zir thin hian kan thlaka fin na le hriat na a khol khoma Natna laka nasa takin min veng thei ani thupui pathumna Hriselna Atana Hmanraw thaber taksa soizoi Dr. Attia chuan taksa soizoi hi damdoi mak ti in asoya achan chu kan dam chhung ni te pot sei tur le Hrisel taka kan om theina na Hmanraw thil ti thei ber ani awang ani taksa soizoi hi poimo zwal pali a athena pakhatna ha lutuk lawa taksa soizoi zong tu hei hi kan ti shol ha deuh hlek Mahse tong thei reng si tok vela taksa soizoi hi ani zong tu hi kan taksa sel te Hriselnan apoimo ema kan taksa in energy asyam chwa theinan thau le thlum amang tangkai hle ani Dr. Attia chuan kar khata dakar thum tal hetianga taksa soizoi hi titurin min fui ani panina thoglak theizat samber VO2 max hi damrei theina te na poimo ber ani hial ome taksa soizoi thapai lo te chuan taksa soizoi thapai te ain thihma theina chance ale li la in an nga zok ani hemi Atana inbual seina chuan thanla bor khopa ha taka taksa soizoi le cholzeu interval training mangin thocham lek khopa thei tok chwa angai ani athumna ti shol chakna strength
tisol soizoi hi kan tar huna kan man tur poisa kan khol ang che ani kan lo upat hian kan ru le tisol ten chakna an hlau tial tiala chu chuan taksa chak lo na min thlenin hluk swal ati ol sam thin kan upat nu a kan la Hrisel tha em ti te nan chuan kuta thil kan mer nget theyem ti le thil rit kan la choi theyem ti hi te phung poimo tak ani palina taksa thunun theina stability hei hi kan taksa che dan thunun theina le liam laka min veng tu bulpui ber ani exercise dang kan lak laya liam kan to lo nan kan taksa che dan dik le balance von theina hi kan zir thar angai ani kumza damte in elna taksa soizoi peina kan ti theinan Dr. Attia chuan kumsom kwa kan tin hun po a kan la ti thei tur taksa che tir ngai thil som thlang chuak turin thuron min pe a chungte chu tu le fa te pom theite chhuat atanga mahni a tho chwa theite emo bazar ip rit tak tak choi theite ani chung thil te chu tar hnu a kan la ti thei ngei nan tun atanga thanem ngai taka taksa soizoya thei top cho a lo inbual sailok turin min cha ani thupui palina aile in lam zirchianna nutritional biochemistry aile in chungchang hi chu ngai dan sang sang atam em awang le zirchianna mu mal tok lo awangin aboi thak fo thin Dr. Attia chuan kan thil ei thunun theina turin kong pathum atar langa pakhatna ei tlem caloric restriction kan cho ei za shim ti tlem panina ei thiar dietary restriction thil thum chini emo sa angchi ei insum ei tlem tur ti na ani pathumna ei hun bithia time restriction chongai hun nei emo hun tiam chung chawa thil ei tur ani protein mamozan mitam tak hian protein kan ei tlem ma thina hei hi kan ti shol muscle wong thaturin apoimo em si ani Dr. Attia chuan ni tin kan taksari zong kilogram khata protein gram 1.6 atanga 2.2 tal ei turin min cha a kan taksa in Chak Ṭha Taka aman tangkai thei ber nan voili vela semdara ei thin hi athaber ati ni tin hetiang zat protein mutur hian enge kan ei ta kang salama chuan mizote saduber pol bong sa te arsa sanga le artuya te hian protein atam hle a thlai le belam atanga mudu tan po dal bekang bepui le badam te hi ei war athale ani vilzui le enkol dan monitoring zun thlum nei lo te po in kan thi sena thlum omza te reng na khol continuous glucose monitor CGM anti mai hi vo athale he khol mang hian kan ei le in te kan ri ruhana stress te le muthat lo ten kan thi sena thlum anti san thei dan chiang takin kan hre thei ani heta kan thil tum ber chu kan thi sen thlum zat blood glucose hi 100 mg per deciliter noilama vona asan thut laka ven hi ani thaule carbohydrate eidan carbohydrate kan ti hi sha cham ol sam dewin hansoi fia masa ila hei hi kan ni tin cho ei thin bu te balte changle thumlam chi kan taksa in chakna energy a mu na nar ber hi ani heng kan thil ei te hi kan taksa chunga toin thisena thlum glucose alo chang thin ani thawa thung chuan taksatana Hrisel jok thanthiam apoimo entirnan olive oil le avocado angchi te hi wartur ania sathau ero chuan kan thisena thau thalo eipobi anti mai ati san thei awangin ei tlem athale baka shareng tur poimo tak pakhat chu in tur thlum siam chop soda le thei tui thlum angchi carbohydrate thalo alam te hi hlatmak tur ani heng in tur thlum te hian kan taksa peng sang na tho kan metabolic health anti chat em awangin kan Hriselna tana thilpoi tak anni thupui pangana muthat le ril ru Hriselna muthi kan Hriselna in nga na lungphum poimo ber ani muthat lo emo mutkham lo hi kan taksa ti chetu lian tak ania chu chuan taksa a insulin na tho ati boya ril ruhana thlen tu cortisol ati sanga
tin liam le Natna kan nei ma pha bok thin mut alo that jok theinan doctor Attia chuan heng te hi aron rot ani zu in lo le zan tlai lu tuka thil ei lo munna pindan thim thatak le dainuam vot rai asiam muddon dar kar ni ala omin phone le TV atanga eng chuak blue light latmak tur ati ani rilru Hriselna atop bera chuan rilru hre omle lim lo renga damrei hian omzia anei thui lo hle kan rilru Hriselna hi kan upat le naupan lam nen a inzom lova kan taksa kan Sawizawi training ang bok hian kan rilru po hi kan Sawizawi ve angai ani Dr. Attia chuan amimal nuna po Hriselna alo to thin thu soin nun hlim omle hlutna nei kan nei theinan rilru lama Inenkawl therapy le rilru Hriselna hi apoimo hle ani ati heng kan soitak zong zong te hi arwala ti vek tumngal ngot lovin olsamte a iti theiber atangin bultan masaro entirnan zanmut lama Hriselna inei thin ani chuan chu siam that masak ber tumro zankhata dar karyatal imu thei ani chuan mut thatak inei tina ani a chuan exercise lak le eile inlam thunun po aron ti olsam tel mayang tin Natna in min man hnu a Inenkawl chuk ai chuan Natna alo thlenma a venlok prevention ngai poimo tu doctor tha thlang thin bokang che atop bera chuan hei hi siala ka du ani damreina le Hriselna hi damdoimum pakhat lek eya nei thei mai ani lova kan nun phunga in thunun na discipline nget tak ne na kan tho chwa liao tur ani atop thlenga min ngai thlak sak awangin kalome he video hi tangkai iti chuan kan channel sharing mizo hi milo subscribe sak ve theu donya le ti chuan video le peka Lehkhabu dang ngai nom tak nen kanin hmule theu donya